Christmas le kum thar lumna decoration na naktu ga chung kan shoot to mai don sia ngai om don khop mai thla kan la lok anga ti hian naktu zana te chuan hmu tur om to don si lowa kho har thla do na naktu zana te chuan kholai han chhuale te po chak om to lo zok hial mai thei ni tiang vel hi eng hmu tur om to don lova ni zan kha chuan ala om sin male la eng sin male te po kan ti mai theia eng kin mai hi chul deuh rup takin a hriat to do na kholai han chu kila eng hmu tur om to don lova Christmas le kum thar lomna kho chung kan chei te ania eng ti lai ma ti ngai lo ania kumin chu tiang hian kho chung chei ve na sakhop maya moya mu pon nuama mi pui wan tlang no pang te pen nuam ti ni tiang phai zelal ko san len khom na mun pan do na zai tui viau to mai ne yan chim veng lam pang pan phai zela tiang hian sui ta ang khan kan khuwa hi chei ani ngai lowa kumin hian thai top choi me than hem ngai ten khu chung an chei ani ko san len khom na non nia ti lai hi kum dam chuan ko san hola len khom Christmas le kum thar lom na len khom thina nia tin chumi hma le ta chuan in lampanga in zau nei deuh te hianin Christmas hian thleng thina chuan ko san hola te ka han hmang lop lop kumin chu ti hian min phal chung kwa Christmas hlenin tur tana in pete kan nei la ta zai tui to khop mai ti hian chimveng lampang kala pan zel phot don ni hei pu walal phone te in ania emuna hian Christmas hlenin nga ani photo chin nge ani yan sim lampang kan phei zelange naktuk zana chuan etiang zong zong hi hmu tur om to don lo a kho har thlak don tu po mai hi lungleng vek to mai thei ni pon chuak kan om to lo bok anga phei zel phot anga chimveng lampang thleng phei zela pui len khom tur ni mo po Christmas tree dik tak mai ti hian phei zelanga paidal nak nak ni ti hian chuan veng top son dor pakhat oma ta chuan thil lei pa ka du ve hrim hrim boka helai po bai moi khop mai tian chim veng top khomor thleng trap to a thlenganga chuan dora kalut dol ani helai hian ka thil du an neia na second kalpel lokanga ti chuan let zongin thla kan la liang azota eng zong zong hi naktuk zana chuan hmu tur om tho don si lowa a kho har thlak don em a mitla chamanga nizan le Christmas chung bo rok zong zong te kon chei kholai chei kotlai chei kho chung chei te hi mitla ron chamanga hmu tur om tho don si lo kan lang ve lok teng
Christmas le kum thar lom na khachung chei nak tuk zana chuan hmuh tur awm tawh dawn si lova suit vek ani tawh dawn si a chuwang chuan heng kan thlir ho lok dawn ani ti hian len khom na hun ka thleng phei le to a tuna hian hun siran hmang mek ani lai len khom na hun ni a khoi za khom mi dawn lo mi cái khổng vok tlut lại ta khang này om te rồi kum thar soi thleng tu cheu kan pathian chu fakin om sala e kum hun chung hi in tan kum tha lo ni mol ro sa tin du sakna kanin hlan e in zawa in chibai kum klua da tan in tan kum tha lo ni ro se ti hian chimveng top thleng ta